ole clear tu te in zawa in chi bai le vek ole tun tum chu jelal ro sanga aresa pathian fakna hla asakhi ngai kha ho le don taila thome tuna kan ai thak tur hi hei aresa hi USA atanga aron ho nuwa azai masaber ani mela ka hriat cholo chuanin te ti chuanin hei hi anma ni kauhran bikina azai ani pokan ringota lalpa mi hriat ti hla aron sadona ti chuan azai ma in testimony te po an soi ve a amar chu zong zong kha karon da lem lawa hlai chuanin toite kan hriat tur om chin vel kha karon da lang mai ani te kha milo hriat chek don ni le aresa i han en ho don teng ule mo te men hi love song te po asu le pa mai zon tu ni i kha kan zai chu kan zai ve chu te men ri lo te po kha ni i ki ma ni khosak ti mo na chuan kan mu phak pa kan mu a ama ro chu pathian ni ka ti mai kai bai na kai fe da na chuan ka so ve do lo hi ni ni shi ni shi a san chu ko chak lo la tam tak hi ke ain i pathian hian in hre zawk a chungah chuanin i khami na min khoi chiat ma a hitia ama lampang min hruai mai hi lo du ni ka hria a tiang chuanin khulai hmana decision ni ka chuk sia wa gospel eleng se chol san turin chuanin pathian khoi na zara tu theng hianin July June thato mo vel tang khain kala sare tam ye lawa pathian choro puise chuanin hun kapang chhobe me ti kha lo she sakun na bu so a ti chuanin in tong trai pu na po kama mo le ni ti kha me lo she sakun kan du bok so ni ti kan soi ve le so ai du ni lal pa mi she ti kan sam kare lui chak pat lo heng ze ma ya
ta thân sao nắng phong là alo bên cây xuân linh tin hương áo tình chuyện là cái tình ý xuân linh trôi dây lắng hết một bên phố hiền trở về một mặt xanh lần vào một chiếc tất tin xuân tất cả con